tua chung ko pakhat Jesai da chung ko hi numa Jesai da chuan fapa maria aleya alo bang per chu Davida nia Davida lu da chu sipayan tran vek ka wangin Davida chuan apa beram te avek thina beram vek tiang sei kui mai hi neya chu mi mang chuan beram da chu a hui ko thina beram da chuan an sui tum thina ni khat chu sakei bang nei le sohong hian a beram da chu ron sen tum ta Davida chuan a beram vek tiang mang chuan a lo vua hey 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 a volum ta vek mai ni chuan beram ta chu venga him takin beram ta chu vek ta ni khat chu Davida pa chuan Davida chu a ute sipayan thanna puna pun la taka eitur pe turin atira akal tanna ka Apute pulula pa thlen chuan an melba sipai liane mai Goliatha hian Israel sipai ta chu ro fa alo in show sa alo zo vela min pe ka mino me lo in suali la tu ve min zo ka ro dia Israel sipai ta chu an lawe me maya tu ma pe ka lo ni Davida chuan so pa so tu ve mo ni le pathian lung sipai te an zo ve chu le ke ma kan be ge atia lal so la chuan ai la no pong sia ani zo alian sia inde lo wang be lo mai ro ya Davida chuan beram ve na sakeite sahomte heka tiang mang hian ka volum thina sin so pa po so pathian in picture puyanga ka me ma atia ti chuan Goliatha be tu chuan kal ta a ai te atang chuan virvom a por chuanga kal kunga lung te charboga ai te a chuan a ta Goliatha chuan Lôi đi sân em Lấy tê ô quý xia quý như một cái tivi Gắt nấu vật sốc tê ông chê Hãy tìa Mà sẽ đó với đà chuan Nắng chú đó thuộc phong kiếm tê đi đâu cả là Cây chú Israel tê bà thia Hít cho con mình in cả đâu cả là đi Hãy tìa Chúa mà in tê trong chuan lụng tê Chúa là chúa có Avirvom a chuan a fuata Avirvom chuan vai kual ta pap maya nge ro thep don thong le karan vom ta thu maya Goliatha chau da ta pe chuan Goliatha chu thu ta ruwa an be ta sipai ta chun hom tu pa pera thi ta ka wangin atlat che da ta vek maya Israel sipai ta chuan Davida pathian rin na wangin an belma ta chu an de ta ni kan lo me